July ni somni le paruk Mizoram le Assam ram ria in ka nau ma khan Assam lam chuan thudik lo pui pui the darin Mizoram lamin silai an met puak masok ti in new sang sang an ta langa ma se he tu hi thudik lo hul hual ani Assam lam chuan thalfung kha masokin he video a po hian a chiang em ani hian firing order aka chuaka Assam shot first Assam draw the first shot tear gas anong ka ba hey ana sa khop mai puak dur mai ka Mizoram police lam yan eng man ti puak velo hi vairam lir ron ti puak Pari orang lu, mi punya lo bektorau, mi punya lo bektorau, pari orang lu. tuna in kan hmu lai mek hi Mizoram sipai ten kem atan an sak le an lu lai ni in helai hmun atang hian Assam sipai te chuan Mizoram sipai te chu an chuaka heti an chu lai hian Assam sipai te hi an tam em a Mizoram sipai la an tlem lai lo ni hlau bok nen an chu san ta a amero chu Mizo sipai voice tak tak te chu an pai dai thei mei lovin helai hmun atang hian Assam sipai te chu an chuak le ta a Assam sipai ne na ani ka lai hian helai hmuna hian Assam sipai te chu tomin Mizo sipai voice tak tak te chu an dim na om lek lovin an ka chil ta riap ani tuna kan hmu lai sipai te hi Mizoram sipai ni in an kem Assam lamina an chu sak chu lak le sak le in helai hmuna hian ohmun an khua le ta ani